Awle, thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Hei ka thutpui hi tunge a nih sawi ngai loin chinchang hre deuh te chuan a kan hre vek turah ka ngai a. A keimahni hrim hrim pawh hian kan kawm zing thawkhat tawh a, tun tum hi vawi nga kan inkawmna a ni tawh a, kan in pawh ve hrim hrim a, inzawmna eng emaw riau hi kan nei ve a. Hei tun tumah hian Lungleiah rawngbawlin an rawn kal remchang hlauh mai a, tlangval Lalrinawma Ralte a ni a, thenkhat chuan Awmtea ni si tih te pawn kan hria ang a, thenkhat chuan Prophet Awmtea tih te pawn kan hre zawk mai thei a. Tun hnaiah eng eng emaw boruak siam hat thil ama chungchangah hian a awm a, a then chu amah an puhna te pawh a ni mai thei a, a tak ngei te pawh a lo ni mai thei a, chumi ah chuan zep leh pehhel lutuk nei loin eng nge a awmzia tih te kan inzawt chho dawn a. Tichuan hei Awmtea kan inhmu a, i duh zawng ti mai ang, i sawi duh zawng te sawina hun i ngah zawk nan kan inkawm chho bawr bawr ang a, a behbawm eng emaw sawi duh kan nei pawn kan zep pah mai ang a ti rawh. Hei kumin September thla kha ni tain ka hria khatah khan kan Chief Minister Pu Lalduhawma lim i au khum lai a bulah i han ding a, i au khum lai video kha. Nebuchadnezzar-a lim an ti ne, Pathian ropui nan an ti, Lalpa lawm lo. India rama platform rintlak ber Kosani Mukherjee behchhana an siam Mosplay ah kan lo lawm a che. A app ah hian nitin lut thin la, Jili Spin 22 i dawng dawn nia. Jili Games a pawisa i dah luh hmasak berah cheng sang khat i dawng thei anga, UPI leh bank transfer hmangin awlsam takin a tih theih. Mosplay application download a Facebook a review i ziah bawk chuan cheng 4 i dawng thei anga, I thiante i sawm luh avangin referral bonus cheng 100 200 i dawng thei bawk ang. Nghak khawtlai mai loin comment section a link kan dah hi hmet zeuh la, Mosplay a i zin kawng rawn zawh tan rawh le. Social media kan lo hmu a, a boruak kha a rawn nei hat a, ruling lampang phei kha chuan an haw viau ang che nge maw te kan ti a, kan lo hlauthawng deuh hlek a keimahni pawn. Khatah khanin A, enge ka hrelo, i wall ah khan in zawn hi mau ruang nge ni lo, bing ta hei zawk an mawng sawh dawm dawm tih te tih thleng te khan a lang in ka hria. Kha mi chungchang kha chiang deuh zawk in a min han hrilh la kan tia kan hre chiang chak a ni. Umm e, lawm awm e. Nia, kha mi hun a kan han kal lah khanin Aizawl a kan awm lai a nia, hei Lalpan rawngbawl pui tura min pek Lalramthara te Aizawl ah an inluah chhung inkhawm ka hmanpui a. Chu chhung inkhawm ka hmanpui lai chuanin hei Pathian thu leh infuihna te kha ka nei pangngai ang kha hun ka hmang kha a ni ve mai a. Chutah chuanin thu ka han sawi kha ni danga Pathianin thil min hriattir a tum ang khawihna kha ka chungah lo thleng a. Khur ang hian ka awm a, ka boruak kha a rawn nasa khawp mai a ni. Chutah chuan chhung inkhawm ka neih lai pawh chu hmang zo ta hman lo chuanin pindanah ka tlan lut a, ka nau hnenah chuanin a chhung inkhawm lo hmanpui chhunzawm mai rawh tiin ka hrilh ru ta a. Chuan ka tlan lut a, room lamah han tawngtaiin hun kha ka hmang chho ta a ni. Chutah chuan ka tawngtainaah chuanin Dura phai zawlah Lal Nebuchadnezzar-a lim an din tih hian mi rawn deng a, chuan chu bak lo chuan mi rawn deng chhunzawm nghal mai bik chuang lo a ni. Tichuan ka tawngtai char char a, Pathian ka au va, tichuanin ka unau ka naute kha chhung inkhawm hmang khanin an lo zai a, tiang khan hun kha an hmang a, kei ka tawngtai char char a ni. Chutah chuanin Daniela bung thum chang khat thu kha kan bih tih ang ka ti a, Bible chu ka tawngtai zawh chuan ka bih nghal a ni. Chutah chuanin E, chumi hma lawk chuan kan sawi let lawk ang a. Chutah chuan Dura Phaizawlah Lal Nebuchadnezzar an lim. Hei vawinia ka sawi tur hi kan ram Chief Minister zahawm tak te chungchang te pawh a ni dawn a. Anmahni kan va huatna te, kan va kheng leh kan ngaih hrim hrim avanga thil tih kan ni lo va. Lalpa thu kan nih avang leh ram mipui hma a ram aiawh ding an nia. Pathian thu zawng te tisa pawn miten an tih ang dawl zo tur a ngaih an ni a. Chuvang chuan vawinia pawh a chungchang ka sawi te pawh a ngai dawn a, kha kha mipui ten Pathian lam thil a ni tih hriain an lo hriatthiam ngei pawh ka ring ka beisei a. Tichuanin Dura Phaizawlah Lal Nebuchadnezzar an lim in Zoram chhungah in ram lal milim an siam a ni. Lal Nebuchadnezzar a lim angin tih thu kha mi rawn deng ta a ni. Chutah chuanin Ka tawngtai nasa khawp a chumi lai chuan ka khur hlawk hlawk a room ah khan keimah khan. Tichuan Daniel-a chu ka chhiar ta a Bible ami chu bung thumah hianin kan chhiar lawk ang a. Lal Nebuchadnezzar-a chuan rangkachak milim a san lam A san lam tawng 60, a hlai lam tawng ruk a siam a. Babulon biala Dura phaizawlah a dintir a. Tin Lal Nebukanezzara chuan Tin Lal Nebukanezzara chuan thuneitute, aiawhtu, awptute, roreltute, sum enkawltute tih lai hi ka chhiar ta a ni. Chutah chuanin Lal Nebukanezzar chu number paruk a ni tih kha mi pe ta a ni. Chuvang chuan inram Chief Minister Zahawm tak Pu Lalduhawma hi number paruk a nih thu kha keimahna rawn thleng ta a nih chu. Chutah chuanin chu Nebuchadnezzar rang Dura phaizawla an din kha ka han chhiar kha a san lam tawng 60 a ni a, 66 number a ni. Tichuan a hlai lam tawng ruk a ni leh a number paruk tho a ni. Chutah chuan Chief Minister parukna a ni. In ram roreltu hian number paruk a keng. Bo number tha lo a keng a ni. Ti khan pe tawp mai ni chu. Chutah chuan ka tawngtai nasa khawp mai a. Chutah chuanin Lalpa engtin nge ni dawn ka ti a. Dura phaizawla milim an dinna hmunah kal ula, a vang lam leh a tawng lam te teh rawh u. Ram in ram chuan milem min biaksan ta. Tih thu khan mi rawn deng ta. Chutah chuan tawngtaina kan nei a, ka nau kha i an zai chhung inkhawm chu kan nei a, a lo neihpui chu room ah chuan ka ko lut a. Tichuanin Aizawla ka rawngbawlpui te kha phone zung zung la, Tualpuiah kan kal nghal angai ka ti a. A lim awmna hmunah khan. Aw, a lim awmna hmunah khan. Tichuan kan han kal ta, Tualpui kha an sual lam vang pawh ni chuang lovang. Tichuan ka keimah a thu rawn chiang pakhat chu, A kan hruaitute ho khan, kan hruaitu zawm tak tak ho khan mipui, mipui ina anmahni an ngaihsanna avanga thil ti leh a mipui rawn hmalakna anga thil tih kha a awm ta a. Amaherawhchu ka tawngtaina ah chuan he milim din tur chungchangah hian In ram Chief Minister hian a phalna hnuai leh a remtihna hnuaia he thil hi kalpui a ni a. Chuvang chuan mipui inphen nan hmangin he thil hi a rukin a telpui tih hi ka dawng a nih chu. Chu chu ram mipui chuanin kha chu an va hre kher ve lo mai thei. Amaherawhchu ka tawngtainaah khan he lim dinna tur chungchang hian kan ram Chief Minister hi a inrawlh tel. Tih hi Pathianin mi hriattir kan ti tawp teh ang. Tichuanin kan han chho ta a, Tualpuiah chuan kan thleng ta a, zanah kan thleng a, chuan khawlaiah chuan ka kal a, ka thiante kha measuring tape rawn keng ru ka ti a. Heti laia Bible-a a san zawng tak tak chu a ni kher lo a, amaherawh chu a san zawng Bible-a teh ang an a san zawng a sawi ang deuh khan teh lem lem ang deuh khan program kha hman a ngai a. Tichuanin a. Kan ka thiante kha an teh ta measuring tape chuan a vang zawng te san zawng te kha tikhan an teh ta engzat kha nge ka chiang chiah tawh lo va. Tichuan kha tikhanin kan ram chuan Pathian lakah milem kan biak san a, kan hawi san a ni. Bible ah chuanin Exodus ziakah chuan chung lam leh hnuai lam thil reng reng a anpui milem i siam tur a ni lo a ti a ni Bible chuan. Chuvang chuanin Chuvang chuan kan ram chuan milem kan biaksan ta a tih leh Pastor chhawna inlarna kan ramah chuan milim lianpui a lo ding a tih chung thu hmang khan ih min rawn be ta a, kan ram chuan kan zawlneiten an lo sawi lawk milem biakna kan tlu lut pui. Tichuan kan Chief Minister hmah mi an ṭhing ṭhi in a lim hmah mi in chibai an va buk satliah lam chu eng An va bukin an va ṭhingṭhi lam chu a ni kher lo. Chumi entirna pakhat leh min pek bawk chu Bible chuan duham chu milem biakna a ni ti. Chutah chuanin Hindu angin milem kan va bet setli a ni lo mai thei. Kan nun theuh pawh hian Pathian thlang lovin khawvel thlannaah kan lut tawh a. Duhamna leh sualna kan luhna nasat tawh lai milem biakna a lo ni ta vek a. Chuvang chuan inram chuan milem biakna lamah an hawi ta min phatsan a ni tih thu kha khami bikah khan min pe tel a, chutih chuanin khami hmunah khan kha program kha kan han hmang chho ta a ni. Tichuan a ni le, in zawn hi mau rua nge ni lo bing tai tih chungchang vel kha eng nge a awmzia? E, a hma kan interview tawh pawh khan ka lo sawi tawh mai thei a, ka chiang chiah tawh lo nge midang interview nah ka hre lo a, khami ZPM an sorkar, mnf an sorkar lai khanin kha Kuangte Lalpan min zawn tir a. Tichuanin ZPM an sorkarna tur chungchang thu ah Pastor Chhawna inlarna hmangin keimah fiahna leh fiahna tam tak kha a lo awm a. Tichuan chu Pastor Chhawna inlarna ah chuan kha ka sawi let leh lawk a ngai a. In ramah chuan kan ram chu hma lam panin a lo kal a, mihlim hovin ram an lo hruai a, mahse malsawmna maicham an hneih hle a, mahse aw chuan Zoram ding rawh a ti a ding ta thuap a, Zoram chuan malsawmna maicham chu a luah pha lo a ti. Aw a thleng lo a ti. Chutah chuanin. Ta khatah khan ZPM an la sorkar lo a, chutah chuanin amaherawh chu ramin mihlimin ram an hruai a tihah khan an campaign danah mihlim ram a ni tlat a ni. Pathian hla nen tawng hriat lo an la mup mup a, zaithiam Pathian hla an sa a, mihlim ramin an tlang au a ni. Tichuan mihlim an tam em em a, A gate chhungah Lal Heroda tia ka va au tum a mi hmuh tir pawh khan Assembly chhungah Delhi atanga kan rawn haw a, Assembly chhung hi ka lo hmu a. Chutah chuan chu Assembly chhungah chuan mi hlim ho hian lo tam em em a, platform ah Minister ruah leh kan mla te an lo thu a ni. Chutah chuanin mi hlim ho khan Pathian mi inti leh ringtu tam tak mihlim ho tam tak khan kha zpm kha an lo back up nasa em em mai a nih chu. Chu chu ka hmu reng mai a, i khami mi hmuh tirnaah khan mihlim ram a tam zia, Pathian thu hmanga thil kalpui a tam zia mi hmuh tir a ni. Amaherawh chu chutah chuanin mihlimin ram an lo hruai a, mahse an thleng pha dawn lo. Vawiinniah hianin he tuna kan ramina a zawn hi Vailel nupuiin a duh ngei mau ruang hi kan ram tan a tha tur emaw a tih hi a ni dawn lo tih Pathian min pek a ni. Mau ruangi kha mi chuan Zoram thar din tur ten an ngai. Mi chuanin Vailal nupuiin mau ruangi kha a nupui tura a duh a ni. A nupui turin a duh a, mi tha a duat anga boruak kang turin a ngai. Mahse vawiin ni ah hian mau ruangi a tak a ni lo. Kan ram hi development leh kan rama hmasawna malsawmna maicham a hneih a thleng pha lo number ah kan ram a awm dawn. Vawiin ni ah hianin Kan ram thar Zoram thar din tur atana Lalpan mau ruangi a thlan a ni lo tih hi Pathian min pek a ni. A ni lo zawk tihna a ni maw? A ni lo zawk. A awmzia chuan a thlirtute lampang pawh khan Bingtai leh mau ruangi chungchang thawnthu te kha lo en let leh ta ila, lo zir leh ta ila tichuan tehkhin thu anga sawi a nih vang khan a chiang zawkin a rinawm an ti ra. Aw a nih chuan hei CM chungchangah khan kumin March ni 13 khan Assembly session a kal tur kha i a bang lam a ni mawi au khum zawk kha March ni 13 khan an lut Assembly tura chuan 19 an lut lampang tur kha e aw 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 i au khum leh ta khami tum khanin Lal Heroda i rorel chhungin buaina i tawk dawn tih khan i au khum a tuna Khami ṭuma i au khum leh tuna a lim i han au khum leh khan inzawmna nei em? Inzawmna nei hran lo, boruak hran ve ve na kal. Boruak hran ve ve a nih leh khami ṭuma harsatna a tawh tur ang te kha eng ang chi te nge tunah hian an tawk chho nge? Entir nan inthlanah te pawh by election ah ruling chak chiang tur a ngaihah te pawh an chak lo tlat mai a. Chuan LADC inthlan a awm chho dawn a, tunah pawh an beisei angin thil a kal lo a, ticket set fuh lo tih boruak te a awm ta, hei keini pawh a hmun a va kal kan ni a. Khat Khati ang buaina te kha nge eng ang buaina te nge an hmachhawn chho ang tih te kha han hriat a chak awm a i duh chuan. Keimah lamah chuan khat lam kha min pathui chhuang lo a, mi thenkhat erawh chuan heng te pawh hi ni ang an ti, mi in thlir dan an rawn nei thup a, kha chu mi thlir dan ni ta se la. Keimah chuan Lalpa mi pek chin chu rorel chhungin buai i tawk dawn tih bakin thil min pathui chuang lo. Aw, buai a tawk dawn a, harsatna tawk dawn tih zawng kha ni mai a ni maw? A hrilhfiah zauna engmah lam ka dawng hran lo. Tichuan thil pakhat Hei ah sensitive deuh ti mai ang, a tuipui ral tawng te pawh han telh ta ila, khatiang chi kha a awm a, tlang thang tih ti lai anga kan han hriat dan chu Awmtea chuan an khuah cross te a hal a tih te kha a rawn awm ta a ni, Awmtea hi rinai a va awzi ta ve tih te rilru a rawn awm a, khami chungchang kha hriat kan chak a, i lo hal reng nge i hal lo, eng nge awmzia a behbawm nen khan hriat a chak awm kha ti lai kha, chhan chu Kristian kan nih chuan cross em han hal kha chu Thik thu hi chhe duh riau a ti mai ang. Nia, kha kha cross hal leh a kih vel lah tak kha chuan keini chu kan inrawlh hran lo a. Kha kha chu Aizawl lam atanga tulna rawn dawng an nia. Tichuanin khami a cross a pawh kha Aizawl lam atanga Salvation nu tul a rawn phun tho an nia. Chuan Aizawl nu vekin rawn kih tul leh a, chutiang vel chu lo ni ta se la. Tichuan khami anmahni boruak pahnih inkar te khami lai kha chu ka sawi thui chuang lo vang a. Tichuanin khami ah khanin keimah ngei ngei a pawh kha an rawn tulna laia kha sawi lan sak lawk ka duh bawk a, a chhan chu a tel ve tho vang khan. An rawn tulna ah kha chuanin i hmanlai thil Constantine hun lai, Rome hun lai daih kha sawi a ngai a. Quo Vadis film ah te pawh kan en a kha, Aw mei ropui chakna Pathian tih kha. Khang lai khanin Petera pawh khan rawng a bawl a, rawng a bawl. Isua Krista a thih hnua a thawh leh hnu thil thleng vek a ni. Rome hun lai khan kha Nero a khan Isua Krista ringtute kha a ti duh dah thin a, Kristian ho kha a bei thin a, a do dal thin a. Khatih laia ringtute hovina an chhinchhiahna chu sangha a ni. A film en thin te pawh khan kan hre mai thei, sangha hmangin an inbe thin. Tichuanin khatih hun a rawn kal chho a, Constantine-a chuanin Kristiante history lawkin kan sawi anga, anmahni rawn tul dan a kha ka sawi lang lawk anga. Tichuanin Kristiantena an Kristiante an ropui em emin an thang chak nia hriat avangin a rorelna leh a lel a lelna sawh ngheh nan Kristian hming inchhalin hun a hmang ta. Tichuan indona a lo thlen dawn khan indona a lo thlen dawn khanin ih a tawngtai a, a biak Pathian ni Pathian hnenah. Chutah chuanin a mumangah hianin kha thingkawkalh cross-a kha a hmu a, kha mi rinchhan khan bei rawh tih aw a hria. Chumi atang chuanin chu chu AD 323 vel a ni a. Khami ah khanin an bei kha hnehna a chang ta a. Chutah chuanin inkhawmpuina ah leh a rorelna thupuiah Kristiante chhinchhiah nan he cross hi kan hmang tur a ni tih hi mithiamte chhuina ah chuan a awm tih kha an an history atang an rawn sawi dan pakhat lo ni leh lawk ta se. Tichuanin Deuteronomy bung sarih changa ah chuan ti hian a inziak a, Sakhaw thingphun te reng reng chu In kit anga in ti chhe tur a ni tih thu hmang kha an rawn tul chhan a ni leh bawk a ni. Tichuanin an rawn tul chhan pakhat lehah chuan Lal Isua kha darul khai kan anga khai kan tur a ni tih kha thuthlung tharah a inziak a. Darul an khai kan khan darul an khai kan khan thing kawkalah an khai kang lo va. Thing ngila an khai kang a ni. He thing kawkalh hi Rom hun laia Roman hovina Constantine-a te atanga rawn tihchhuah a ni. Chuvang chuanin chu chu Rom atangin Presbyterian te kan chhuak vek a, Rom kalphung kan la chhawmna a ni. Tih hmangin buma kan awm avangin he thil dik lo hi khawi a ngai. Tih khanin an rawn tul na a ni ta a ni. Tichuan kan lo tawngtai a ni e tuna sawi ang khan cross han tih kha chuanin kan lo mithla thin chuan khang hlir kha a ni thin bawk sia. Chutah chuanin kan lo har kha kan ti ve tho a ni keini pawn. Chutah chuanin kha kha an rawn tul a, chutiang ang ki a rawn ha leh kih tul chhan chu a ni. Cross thu thlung in hnawl em? Cross thu in hnawl a mi ka ta hnawl lo. A der Lalpan a duh lo. Sakhaw thing kit rawh u min ti a, a der a duh lo tih kha an rawn tulna chhan a ni ta. Tichuan anmahniin an kit a an hal ta a ni. Tichuanin kan sawi belh zau lawk ang a. Tichuan khami chungchang thua kan tawngtai nasa em em a, zantin kan tawngtai, zantin tawngtai loh pawn mahni mipal pawn fianrialin Pathian ka buan a, ka au nasa em em ve a ni. Chutah chuan ka tawngtaina a keimah a chhana leh fiahna lo awm chu ti hian thil ka sawi phawt ang a, Passion of Christ tih Isua film chungchanga an film actor kha American actor a ni a, a hming chu Jim Caviezel a ni. Tichuanin Nazareth mi Isua tih film changtu kha British film star a ni a, a hming chu Robert Powell a ni a. Tichuanin British comedian a ni bawk a ni. Chutah chuan an thusawi ve ve chu i ei an thusawi te ka chhiar a, an lehkha zia te ka chhiar, chuta an sawi ka hmuh chu Jim Caviezel chuan ti hian a ti a ni, Isua ka ni lova, a film changtu ka ni, a ti a ni. Tichuan Robert Powell a British a mi zawk chuan ti hian a sawi ve thung a, Ka thlalak tarna hmain tawngtai suh u. Kei chu Isua film changtu ka ni a, comedian, British comedian ka ni a, chutah chuanin, A film, film ka eizawnna atan film kei chuan ka chang mai thin. Ka thlalak te in tar a, ka thlalak lim te in siam a, film star kan ni Isua kan ni lo, min be suh u a ti ni. Chu chu anmahni thusawi ve ve a ni. Chutah chuan vawiin ni ah hian kan ramah hianin khatlai kha ka sawi kual lawk duh a, kan ramah hianin ni e kei pawh ka lo ti thin. Jim Caviezel-a kha Isua angin ka mitthla hian a lo awm fo tawh a nih chu. Tichuan Isua film ka lo en a, Thlalakah pawh hianin hling lukhum a khum a, a film chan film a mi thisen luang lai hi ka status a Isu Isu ka ti thin a ni. Isu a lo ni lo, Jim Caviezel a ni. Ka tawngtai Lal Isu ka ti a, ka mitthla ah Jim Caviezel a film a mi lo lang a. Isu ti chung si hian ka mitthla chu American actor Jim Caviezel daih a ni. Chuvang chuan kan ram hian Kan ram hianin milem Isua lim anga kan ngaih kha kan han tar a, film star mai an lo nia, kan han tawngtai Isu kan va ti a, milem bia kan lo ni tlat. Vawiin ah hian milem bia kan lo ni tlat a, kha kha Pathianin a lo duh reng reng lo. India flag leh Hindu idol kan hal lai khan Magistrate in thlalak atangin an ukil tho lungleiah ngei hian a ni. Chuan ukil tho Hindu pa kha ko lut a, Ani khi a hming kha ka hre chiang chiah tawh lo va, Kumar a lo ni ta se. Magistrate khan Kumar hei awmte te hianin in Pathian an hal a nia tiin thlalak a hmu a, chutah chuan Hindu ukil pa khan a chhan a, kan Pathian an hal thei lo a ti. Kan Pathian an hal thei lo te rawn prosecutor lam ho khanin min man tir lam kha an tum a, mahse ukil an zawh Hindu pa ber khanin kan Pathian an hal thei lo a ti ni. Chumi a chhan chu Vai film ah pawh kan hmu a, an Pathian chu vanah awm a chhum chungah te an mi leh sa ten zuk en thin. Kan Pathian chu vanah awm a, kan Pathian ang lem kan siam a kan be mai alawm an ti. Milem bia kan ti Hindu ho kha. Chutiang ang chiah chuan vawiin hian Isua lem film star thlalak lem kan siam a, kan bia milem bia kan lo ni thei tlat. American actor Jim Caviezel bia kan lo ni thei tlat. British British film star leh comedian Robert Powell lo bia kan ni thei tlat. Anmahni pawn Isua kan ni lo, min be su, ka hma hian tawngtai tawh su, ka thlalak te kha pawt thla ula, min be tawh su a ti a ni. Chuvang chuan vawiin hian Hindu ang chiah khan milem bia kan lo ni thei tho nih chu tih kha Ka hre ta nih chu ka tawngtaina atang khan. Chutah chuanin chutah chuan milem kan lo be char char thei Hindu anga a lem siam be chawp kan lo ni thei tlat a, Lalpan kha kha a lo duh reng reng lo va ni. Tichuanin tichuanin cross cross thu ah khanin ka tawngtaina ah chuanin ti hian a rawn fiah leh ta a ni. Lal Isua Kristan tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrawm pawisa lovin nitin a cross puiin mi zui rawh se a ti a. Vawiin ni hian thing kaw kalh siamin Kraws hi kan pu rengin nitin kan pu dawn lam a ni lo. Vawiin ni ah hianin Lal Isua Krista hnung zuia Kraws kawng zawh ngam si lo va, a lem a lem ti mai ang. Thing kaw kalh hmanga Kraws siamna ram mai mai kan uar lutuk a, a takin Lal Isua hnung kan zui tawh si lo va, a tak taka Kraws kawng Lalpan a duh tawh zawk a ni. Tihna ang khan ka tawngtaina atangin an rawn tul kha ka fiah thung. Kraws thuthlung kha hnawl hrim hrim lam a ni lo. Vawiin ni ah te pawh a tam lutuk cement ten kan siam, tunah pawh synod hovin nuaih eng emaw zat man tur an siam a, an an bei ut ut tawh. Mahse vawiin ni an siam tu tam tak hian e Lal Isua hnung a zui ngam lo. Lal Isua kawng a zawh ngam chuang lo. Lal Isua a thlang ngam chuang lo. Khawvel miten an hmuhsit ngam turin Lal Isua hi Kraws kawngin hnung a zui ngam lo. Khawvel miten an dodal turin Kraws kawng a zawh ngam lo. Chu zawk chu Lalpan a thlang a zawng tawh zawk. A miten an siam in zawng va siam rawh se. Mahse khatiang mai mai ah lal a lawm lo tih kha ka sawi tel duh bawk a nih chu. Keimah pawn Revival speaker kan Synod ah te speaker kan kan lo ti thin a, cross te pawh an lo phun ngun ve lutuk, kan inkawt ah te pawh an phun thin, mahse saw in kan sa a kan la thla a ni mai a, ih mahse chung zawng zawng ah chuan amaherawh chu cross dik tak zawk ah hian Lalpan a mi te hi luh chilh ngam turin min duh, chuvang zawk chuan kha thil kha a thlen ngei ngei ngai, cross thu thlung hnawl a ni lo. Kraws thu va do dah lam a ni lo. Tichuanin Lal Isua Krista kha thing kawkalah a thi a ni emaw, thing tlawnah a thi a ni emaw, a eng pawh ni rawh se. Tukverhah pawh hian thi se, a ti hlutu chu an khen beh a kha a ni. Heta tlansa tam tak i nei a ni lawm ni tia van Seraphim ten an. chelh laia min tlan tura lo kal kha amah Isua a ni. Lal Isua Krista an khenbeh hma khan misual ho pawh tah khan an khengbet tho. An khenbehna thing thinah tho khan an khengbet. A lar ngai hle nem. A lar chhan kha an khenbeh Isua vang kha a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian kan ram hian amah Isua kha kan neih loh ka hlau. Amah Isua nei lovin ama duh dan zawngin ama kawng kan zawh lovang tih ka hlau tih kha ka sawi duh a. Tichuanin zawlnei thu atang kan sawi leh lawk ang a. Keini chu hei Bible leh kan ram zawlnei te thu te pum kan nia, tuke ka nih tih hre vek sa an nia. Tichuanin Pastor Chhawna inlarna hi hei politics atang pawn miten kan ngaihven em em mai a, hetah hian thu rawn sawi a nei a ni. Kan ramah chuan Cross lianpui hi a lo thlawk a, a ang chiah chiah chuan hei a bu ka keu lo va, hei Home Crusade nei tura lungleia rawn kal kan ni. Saw ti laiah hemi Home Crusade kan neih hma hianin Pu Buanga tawngtaina an tih lei te pukah sawn ni thum leh zan thum tawngtaiin zan riakin hun ka hmang a, ka awm chilh a, tichuan chumi ka hmang zo hitan ka rawn kal a. Tichuanin Khami avan engmah kha inring kan interview dawn tih ka hre bik bawk si lova, kha vang khanin mahse a sawi tum tho siin ka sawi dawn a. Chuta Pastor Chhawna inlarna a sawi chu Cross hi a lo thlawk a, a lo puak keh a. Pakhat chu chhimah a tla a, pakhat chu hmar lamah a tla a. Pakhat chu van lamah a lo pil bo ta daih a ti ni. Van lamah a lo pil bo ta daih a a ti a. Tichuanin Awmtea kha a ke puak darh ta se hmun thumah Awmtea ke tho. Awmtea hetah a kut awm se Awmtea kut tho. Awmtea lu kha hetah an awm se Awmtea tho. Awmtea vek an ni. Chutah chuanin kha cross puak darh kha chhim lamah pakhat hmar lamah pakhat. Tichuan pakhat chu a bo ta mahse cross vek an ni. Cross puak darh mai an ni. Chutah chuanin a hnuah chuan chhum atanga vana bo ta a rawn tla thla leh Israel lungpui a lo chang a, a tih a ni ta a ni. Chutah chuanin Lal kan ramin chanchin tha a hmuh khan, kan ramin chanchin tha a hmuh khan Cross thuthlungin Lal Isua chanchin tha hmangin kan sap missionary ropui tak tak ten Lal Isua min rawn hriattir a, A ropui em em mai a ni. Leite pu ka pu Buanga JS Lorraine a inlarna dairy a mi an sawi fo thin kan lo hre tawh mai thei. Leite pu ka ka awm laiin thlarau thianghlimin mi rawn rim a, chu chu tunah hianin Pastor Sawiluaia an tiin ka hria, chumi chuan a kawl tih leh Baptist Headquarter ah an kawl tih hi ka hriat dan a nia. Chuanin Pu Sawiluaiana a copy chhawn Lehkha chu ka hmu tawh bawk a, chuanin khatiang ang kha a ni ta. Chutah a dairy a a ziah chu, Chanchin tha i va hrilna tur ram hi ka mi Israel hnam beram bo te an ni. Nimahsela hnam beram bo an ni tih hi i thup hrih tur a ni. Chuti lo chu Isua chanchin i hrilh tur hi an lo awih lo palh ang, tiin a inziak a ni. Chu chu Rev. Sawiluaia'n a copy chhawnna lehkha chu original Zotlangah a awm a, chu chu ka hmu tawh a, English vekin a inziak a. Tichuan a dairy tak taka kha headquarter in an kal nge Sawiluaia'n a kawi tih hi tunan ka ngaihven ve mek mek bawk a. Tichuan chutah chuan a sawi ta ni chu, kan sap missionary te khan thup a lo awm. Chu chu Pastor Chhawna inlarna nen khan lo inmil chiah a ni. Puak dar pakhat kha vanah bo. Chuan pahnih kha Zoram chhim leh hmarah a tla tlat a, pakhat chu JS Lorraine-a Baptist rawn dintu te, pakhat chu Presbyterian Sawtlam rawn dintu, missionary kan ramah chhim leh hmarah an rawn lut a, RA Lorraine-a, JS Lorraine-a unaupa Mara ramah a lut bawk a, Lakher ramah. Chutah chuanin kha kha a rawn lut ta chuah chuah a, Lal Isua chanchin tha Bo pakhat tel lo khan Isua chanchin tha kan harh a. Tichuan van atanga rawn chhuk thla leh kha Israel lungpuiah a lo chang a. Chuvang chuan Kraws tho a ni bo kha rawn chhuk thla leh Isua Krista a harh tawh te kha Pu Buanga te hnena Pathianin a lo thup Israel kan nihna ah khan kha kha Kraws thuthlung a lo ni tel tawh bawk a ni. Tih kha ka sawi chiang duh a, a ka sawi feh maw ka hre lo va. Chutah chuanin Lorraine Vaili kan va vuina chhan kha ka sawi leh lawk a ngai. A chhan chu Cross ha chungchang nen a inzawm tlat vek avang khanin kan sawi zo lawk a ngai. Serkawra in va kal tum kha. Aw. Lorraine Vaili min va vui tir, a nung chunga min va vui tir tum khan i ani pawh missionary zahawm tak a ni a, i kan va haw lam a ni lo va. Khami ah khanin i kan thudawn, ka thudawn chu Israel hnam beram bo te in nih thuptu Lorraine. thlahte thisenin in ram a la chhin tlat a. In ram a la chhin tlat avangin an thu thup kha a chhuak thei lo va ni. Chuvang chuan kha hnam in nihna ka lo thup tir te khan in ram a la luh avangin sap missionary thisen kai vui liam rawh tih kha a ni ta, a nung chungin kan va kal kha a nih kha. Tichuan chumi awmzia chu hemi hian kan tehkhin lawk ang a, tui hi a awm a, chhin tlat a ni. An chhin chu eng maw? A chhungah tui a awm a. Kan sap missionary ten Thlarau Thianghlim in lo chhin phui tlat ruah a tih chu Israel na a ni. Chuan a chhintu te a hmanrua te chu kan sap missionary te an ni. Tichuan a chhintu sap thisen chhintu lak kian chuan a chhunga mi lo chhuak tawh dawn tih hmang khanin kan rama kan hnam nihna thup thup tura Pathian a hriatir sap mi sawn an nung chunga vui liam a ngai a, min va vui tir ta. Tichuanin Lalpa hun biruatah a kal ta a, zawm takin. Tichuanin chuvang chuan kan ram hi Israelna thu pawh hi i Israelna pawh hi Kraws thu a lo ni tel. Lal Isua Krista chanchin tha. Miten Lal Isua chanchin tha lo hi an sawi thin min ti fo a. Tirhkohte thil tihah ti hian a inziak a ni. Lal Isua hminga chanchin tha leh Lal Pathian Lalram chanchin tha tih a ni. Leh a tih chuan pahnih a awm. Chuti a nih chuan Isua Krista chanchin tha a awm a. Lal Isua hming avanga chanchin tha leh Pathian Lalram chanchin tha Philipa nen kan hrilh lai khan a ti. Chuti a nih chuan Isua Krista chanchin tha hre tuhtute hian Pathian Lalram chanchin tha kan hrilh a hun ve tawh tih lai kha kan sawi tel duh bawk a. Tichuanin kha kraws kha ih kha kraws kha ki a hal kha an rawn tul a, tichuanin lungphun an tum a ni, lungphun kha a tul an ti bawk a ni, Israel lungpui a ni a. Tichuanin Israel lungpui phun kha an tul a, ih amaherawhchu chu lung kha a rit lutuk a ni. Chu lung an va la tur chu hualtu ah khanin an va kal a, kei pawh min sawm a ka kal nghe nghe a ni. Tichuan kan va kal a, hualtu ah chuan a kuari neitupa khan hetiang ang mumang mai mai, mi zawl thupuan mai mai hi engah mah ngheih loh tur, lak pawh ka laksak peih lo a lo ti a ni. Chuanin laksak kha a tum lo ta, kuari neitupa unaupa thawk dun an nia, chuan laksak pawh an ti ta lo a ni. Amaherawh chu chutiang anga ih paw chhung mi a nia, Presbyterian nge Baptist kha niin ka hria, chutiang anga hmusit taka a lo tawng zanah tak chuan a mumangah hian amah chauh mai dil lo tlai inhmu ta. A hlau lutuk khan e kan lak ngei ngei angai a tia. Tichuan kuari a mi lung chu an la a, ih an la a, lung man pawh chu an dil lo va, a thlawn vekin an pe ta a ni. Chuanin lung kha a lian em em a, a hlai zawng kha fit li, a san zawng fit ruk, a chhah zawng fit khat a nia, JCB lo chuan a chawi thei lo a. Chu chu kha kha cross kih chuanin chu van cross a puak darh a, Israel lungpui a lo chang a tih Pastor Chhawna inlarna a mi a kha anmahni khanin hetiang thu hi a awm tih kan hre lo a tiin chumi cross chu puak darh, cross thu hnawl lam a nih loh chu. Cross thu hnawl lam ni lovin Isua Krista chanchin tha cross thuthlungah kan harh tawh a. Vawiinian a Lalram chanchin tha Israel thuthlungah kan ram a tho chhuak leh tawh dawn thung tawh a ni. Chumi avang chuan cross puak darh Israel lungpui a lo chang ang khan cross kha an kit ang a, an hal anga lungpui an tung ang tih kha an subject rawn tul dan chu a ni ta a ni. Chu chu boruak kal a ni a, amaherawhchu a lian lutuk kha JCB kan han zui a za kan kan hman lo an ti bawk sia tikhan hun kha an duh ang chuan lung chu phun theihin a awm lo a, amaherawhchu a hranpa in lung kha i awmte nangmahnin i inken in Kan kutah an hlan ta a, tikhan Lalpan rem a tih chuanin Zoram pum huapin i hun hmang turin Zoram mipui te nena hun hmang turin chu Israel lungpui tunna program chu la buatsaih Lalpan rem a tih chuan kan la tum chho ta a ni. Khami kha cross awmzia leh kan eng lo chhan a ni a. Chuvang chuan kan ram hian kan hriat loh hlanin milem kan lo be nasa lutuk a. Milem kan be nasa lutuk a Lalpa a dam lo. Nebuchadnezzar-a lim an siam aw tih ang chian kan ram hian milem kan be nasa lutuk duh am pawh milem biakna a lo ti. Chuvang chuanin film star te mai mai pawh hi Isua anga kan be nasa lutuk Lalpa lawm lo. Tichuan cross kawng tak tak zawh ngam si lo hian cross kan ti thla zen ringawt. A dai lo ten cross niin an hre pha lo. Kraws chhuang tur ti tam tak hian kraws kawng an zawh pha lo. Vawiin ni ah hianin ka mi kha ka va hmusit lam a ni lo. Vawiin ni ah hianin kraws chu luh chil apiangin an hre fiah tih lai kha kan rawn sawi zau leh lawk duh bawk a nih chu. Ngaihnawm hle mai. Khatiang zawng hlir khan kan kal dawn nge khatiang hlir kha han thu te pawh chak awm a, amaherawh chu a chi dang deuh han zawh kai duh che ka nia. Kumin April ni 16 erawh CDF ho zinga in kal kha CDF zo phei kha kha an headquarters ah khan thui han sawi nawlh a, eng titia inhria, eng titia han kal ngei nih a beh bawm leh khat a i han kal chhan. Entir nan hei speaker in ni ta ti mai ang, zawl neih anga ngaih. Ni bawk a, mi tam takin zawl nei an ti che a. Khatih laia i silai leh ralthuam lek thin te zinga thu han sawi leh daih kha thisen chhuah lam te hi a thupui viau nge maw ni le tih te kha rilru awm thei a, hriat chian a chak awm a aw. Kha kha Burma lam atangin phone call kan dawng a, Australia atangin sponsor in dawng a, i tichuanin Zephai khawchhungah crusade nei tura sawm in ni bawk a. Tichuanin Australia lam atang chuan Zephai CDF ho ah thu te zuk sawi se an duh che a tiin phone call kan dawng a. Tichuan Zephai ah chuan crusade nei turin kan kal chho ta chuan Burma nu in nupa rin e chu chuan mi rawn hruai a Samlukhai ah hei ka nau leh ka ka nau nen Aizawl lama thlarau lama ka pa Pathlana te nen pali chuan kan chho ta. Tichuan Zephai ah chuan crusade kan nei a. Tichuan crusade kan nei a, crusade kan neih lai khan zan khat kha pulpit a ka din lai hian ti mai ang khi ti laiah chuanin pawl ram em em kha a awm ve vak lo va, buai vang nge ka hre lo va. Kan han kalna Zephaiah khanin Methodist leh Believer leh Baptist leh UPC an awm a ni. Khang ho kha pastor an nei vek a, an pastor hovin an committee a, Baptist biakin a lian ber tiin khaw tlangin an tlang au va, Baptist biakin ah hun kan hmang a ni. Tichuan kan sawi kan deuh duai lawk ang a, kan hawn hnu khan Doctor K Beichhua i Saiha lam bjp mla kha a han kal a, biakin ah tho chuan an lo lawm a, hnam lam nen an lam mai a, chu khatah khanin Mizoram lampang boruak hi chuan lo in ang lo lutuk a, chuan mak kha ka ti lutuk a ni kha ka sawi let leh lawk a. I tichuanin tah chuan rawng kan bawl a, pastor ho te khan in chair chhawk a, a chang chuan an chair lo a, keimahni ten kan la a tikhanin pulpit a ka din lai hianin ka khawng ta a, chuan pulpit atangin ka navin kan riahna room ah min paw lut tawp a ni, mipui hmaah khan thlarauin min khawih a. Australia atanga CDF Zephaia kal tura Min rawn duh tho kha chu thuhran ni rawh se. Khiti lai hmun kan thlen khan thil hmuh ka nei ta a ni. Thil hmuh ka nei a, khati lai khanin khiti lai kawl ho, kawl kan ti mai ang a, i khiti lam pang ho, an hmelma lam ho kha i tlemin an rawn thawk vak lo a nih chu. Tichuanin A zalen a ni. Kan awm lai pawh khanin training tur ho pawh sawmchin ho kha CDF ho khan khawchhung mi khan rawn la khawm a, tikhanin training tur an exam chawlh chhungin an ti a. Chutah chuan thil hmuh ka nei ta a, ka thil hmuhah khanin sipai camp ah hian kan lo kal a ni. Sipai camp ah hian kan lo kal a, chutah chuanin Sipai hotupa hianin lo kal rawh u tih hianin au aw hi a lo chhuak a, chu chu Burma lama sipai kem a ka vawi khat la kalna tur chauh a ni. Tichuan ka thil hmuhnaah chuanin Burma pa hianin lo pungkhawm tawh ru le hnam sipai te hi a lo ti a, thu a lo chhuah a ni. Chutah chuan hmun thenkhatah khan hnam sipai thutna turah khan ruak awl hi ka hmu tlat mai ni chu. Chutah chuan ngati nge heti lai hmunah hian sipai a ruak tlat mai ka ti a, ka bulah hian ka hmuh theih loh hian mi be char char zel a ni, zawhna ka zawh piang mi chhang, mahse tunge ka hre chuang lo. Chutah chuan hmuh theih loh hian a lo awm a, lo en reng rawh mi ti a. Chuan ka han en, ka han en reng a kan han nghak a, hnam sipai zingah i khami i a ze phai nia tunah hmun dang dang pawh nangni pawhin lo kal mai thei, khami ka hmunah khanin Dam ruih hlo a buai leh tiru thin hmel leh sam sei zawng kha ka hmu ta a ni chu. Chuanin saw saw en reng rawh, hnam sipai te zingah hianin ruih hlo tiru a, a ru ka damdawi pai ru a zu te tiru an awm. min ti ta a. Tichuanin, chuan chutia thawk leh khata ka awm lai chuan thawk leh khatah sipai hmun kha a lo buai leh ta miah mai nih chu. Ngati nge a ka ti a, hmelma an lo lian leh dawn a lo ti a, ka bula mi bawk chuan. Tichuan engtin nge hmelma hi an lo len thei a, an awmna te engtin nge an hriat ka lo ti a, en rawh hi mi lo ti leh a. Chutah chuanin hmai tuam pakhat hi a lo chhuak a, chuanin A lu kha keu, a hmai tuamna kha keu ru le tih an lo han keu ta, an zingah chuan anmahni unaupui kawktu a lo nia. Chu chuanin kawktu niin hmelma ho hnenah report a lo pe. Chu mi hmel chu ka hmu ta a ni. Chuanin kha avang khanin Australia atanga thusawi tura min ti bawk tho mah ni sela, kan han thlen takah chuan hmuh ka nei belh ta sia, kal ngei ngei a ngai. Chutah chuan kan zuk kal ta a, Chin lam atang CNA lama an palai te tichuan khu ti lam Australia lam atang an hotupa mi hrang hrang ho kha an lo thu khawm a, an kum litlin lawm la lo ni bawk a. Tichuanin enthlatu hmel ka hmuh dan te, tichuan chu enthlatu chu a kum bawr vel leh a hmel awm dan te ka sawi ta a, kha Facebook ah ka post a, a full in ka lo post lo va, chuan ka pathlana ka kalpui pa chuan a ui lutuk a ka rawn thawn leh zek, post tha leh zek full i sawi in a min ti a, mahse ka la post lo va, tichuanin kha kha chuanin chuanin khami ze Phai CDF a zu in hmel ka hmuh rava ka hmuh ho te an sam sei zawng a sam rawng ang zawng zawng ka hmuh ho kha ka sawi ta an nui dur dur tih chu chuan an in en kual vel a hei kei chu platform sangah ka ding a mipui kha hmun awl a nih chu hetiang in kawk tawn vel a ka hmu aw ka nui kha a za lutuk ka tawng kha min leh sak a chutiang chuanin thu kha Lalpa mi hriattir thu kha ka zuk sawi a enthlatu Patling ka hmuh thu kha ka zuk sawi ta bawk a. Tichuanin tikhanin an lawm ve lutuk a, mahnia pakhatin min rawn bia a. Tichuanin ka hmuh lehna pakhatah chuanin Halkha lama i hmelma sipai te khi a ruka chet a hmalak leh an tum tih kha ka hmu tel bawk a ni kha tih lai khan. Tichuanin chu chu boruak a awm neuh neuh deuh thu te min rawn report leh tawh a. An tawrhna chu ka hre thi ka khawngaih a, mahse a dikna awm ru deuh hmel ni a report ka dawn khan ka lawm tha ve bawk sia. Chu chu kan han kal chhan leh Lalpana min hmuh tir te ka han sawi a ni. Chuti chu anmahni tan pawn awmzia nei thui hle dawn tihna ni maw kha thil khan. Nia, rawn kal leh rawh te an tia, Zoram kan kal hunah committee ang te an tia, tiang khanin a nuam ve khawp mai. Tichuan khatiang lam kaihhnawih deuh Manipur-ah Lamka te kan tia thenkhat chuan Churachandpur tiin kan hre zawk mai thei, thenkhat chuan Tuiṭhaphai te pawh an ti anga a rawngbawlna ki ang zawng chuan a tam zawk hian Tuiṭhaphai tia an hriat khi ni ta khi tilai. Khami hmunah khan kha a video te pawh kan lo hmu a, Zo hnahthlak hnam hrang hrang hming inziahna kha in hal leh tlat mai a, a hal zawng kha ni awm leh ti mai a, kha kha eng nge a awmzia, eng nge hal a ṭulna? E, kha kha chu keimah tul pawh ni chiah lova, i Manipur-ah khanin Lamka-ah khan Manipur an inti duh tawh lova, mahse lo hrethiam sela, Lamka-ah khanin chawimawina an hmang dawn atah chuan thusawi tura sawm ka nia, tichuan thusawi tura han kal mai ka nia. Chuan ka thusawina boruakah khanin Bible-a mi ka awh nan thang an kam ru a tih hmang a, Central India leh Biren Singh-a te leh Meitei ho an thil tih rel rukah President ru leh silai tun boruakah thang an kam ru a ni tih Psalm number bung leh chang chiah kha ka awh nan thang an kam ru a tih Psalm ziak Davida thusawi kha ka dawng ta. Chuvang chuan hnam sipai te inralring tur leh fimkhur ru reng awm tura thu kha ka dawng ta. Chumi vel chu ka sawina turin khitilai Mizo volunteer an hruaitu pa khan min buaipui ta a ni. Tikhanin hmun hrang hrangah khanin kan kal kual ta. Chutah chuan ka thusawi kha khitilaia Global Mizo Council te mi hrang hrang ho khan ka chanchin an lo hria a, anmahni hmuna thusawi ve turin min sawm chho ta a ni. Chutah chuan khatilaia a pawi A lo serious takin i anmahni pawl hming chu ka sawi lo vang a. Tichuanin chu mite chuanin awmte rawn kal teh. Khami kan halna chhan kha zo hnahthlak hrang hrang te tihchhiat tumna hal ki ni lovin insuihkhawm tur ki a hal daihin min sawm a ni. Awm i India kha ti hianin a siam a, a kunga kha chuan a a chhip ah hian a par in an siam a ni. Par tih tah khan thian hnam hrang hrang kha an thel a. Chuan a kung kha India a nia, India lak atanga Zo hnahthlak kha hrang turin hal rawh tih khan khami programme ah khan min sawm. An an kha kha chu keima tul ni lovin an duh dan leh an kha min tih tir. Anmahni programme ruang. Anmahni programme ruang chhungah anmahni programme ah min tih tir a sawm ka ni. Chumi awmzia chu India lak atanga Zo hnahthlak te, Manipur lak atanga Zo hnahthlak unau te indanga tangruala i chhuak a, saltan a chhuak a, ding turin tangtlang u tih ki in kha chu min tih tir a ni. A fiah ta kuar mai kha ti kha chuan a chhum bul thei se kan hmuh leh hriat chin kha. Tichuan a nih leh tun hnai deuhah ti mai ang, kum sawm kaw pel tawh Pu Kap Hnuna'n a tawngtai sak chungchang che kha chiang deuh a hriat kan chak bawk a. E kha kha Pathian hming avanga nupui nei lo thak a nia putar kum sawmkua a ni tawh nupui nei lo thak tlangval ve tlangval thak kan la in ang reng tichuanin kha kha a thaw te a ha a amah in a indang a putar kum sawmkaw mi ni chungin amah in eirawng a la inbawl a mahse thihna hlimkawr ruam zawh tur ang khawpin a taksa hrisel lo ta chutah chuan Pathian hnenah Ka dam lai hian Pathian chawimawi ka duh a ni, tiin lengkhawm an sawm a, tute nge sawm tura i duh min ti a, an lo ti a niang, a hmasa berah i hming a lam an ti a, tichuanin chu min rawn phone ta, han kal vang vang ta a, tichuanin ka han kal kha min vuan a, malsawmna min hlan a tawngtaina, tichuanin heti lai. I min tawngtai ta chu chu Pathian mi pasal tha, Pathian hming avanga nupui pawh chan ngam, Pathian hming avanga mahni pawh a parole a kum sawmkaw ni chung pawh a ding ngam mi huaisen pasal tha malsawmna kha hlanin ka awm ta. Ka lawm lutuk a, Pathian mi hmasa leh ropui te ka ngaisang a, miten awmte tunge i ngaihsan ber tiin min zawt se ka dinhmun atang chuan Khawvel officer lian te ka ti ngai lo. Pathian hming avanga rethei ngam. Pathian hming avanga tuar ngam. Pathian hming avanga cross kawng zawh ngam. Lalpa hming avanga tuar ngam te khawvela ka mi ngaihsan ber an ni. I chuvang chuanin he tilai mite kha an zahawm lo ka ti lo. Khawvela mi lian te hi ka laka intivei mahse Tisa te ka ngaihlu bik reng reng lo. Chuvang chuan Pathian mite ka ngaihlu ber keimah chuan. Kha vang khanin officer pa mi tawngtai ai chuan Pathian hre lo ti ang. Officer pawh Pathian mi tam tak an awm ang. Officer Pathian hre lovin a mi tawngtai ai chuan mi rethei tak Pathian hming avanga hrehawm tuar malsawmna tawngtai ka ngaihlu em em a ropui a. Chu chu tunah khanin Heti lai Home Crusade kan neih hma lei te pu ka chu tawngtai a, ka riah lai khan min boral san ta a, a ruang pawh ka kal hman lo va, tu vui nge i duh an ti a, Awmtea ka duh a, Awmtea na thei thlawt lo a nih chuan Pastor pension tawh thlarau mi in a ti a, kei lei te pukah tawngtai rammuin ka awm si a, vui thei ta lo a ni tih kha ka ui hle bawk min liam san ka hmu leh hman lo va ni rawh se. A tlangval tlang ang zawng hian a thawk ang tih chu hlauhawm ve deuh mai a. Tichuan mimal thil deuh han inzawt ta ila thawk alai atang khan chau siamna ang chi te kha inbuaipui niin kan hria khami kha enge a chanchin ni ta zel. Pathian zarah kan la khawih tluang ve zel a, hnathawk tak hi kan la lak loh avang hian Hei kan zin san leh lawp lawp a kan customer te kan ti chawl hei lawk leh a tikhanin tikhan Lalpan rem a tia kan haw chuan an eng lo leh ang a tikhan Lalpan Israel Noodles Factory min pe a Lalpa mi pek liau liau a nia ka lawm a Pathian chungah pawh ka lawm em em a tih te kha kan sawi tel duh bawk tih ni rawh se tichuanin a tui hle artui nen kan siam a eng set a maw e lo keng ila zu nia tiraw thin te pawh chak awm a tichuan ram hruaitu chungchangah han lut leh ta ila hei kan ram hruaitu a bikin kan chief minister te ho nangmah nina in hmuh phak kan tih ang chu hek ho te hi a I bar a khaih deuh reng ni hian a lang a, Pu Hawla hun lai ni se chair vuak chhiat te kha a awm a, chuan Pu Zorama a rawn awm a, Thingpui te in han in duhna a hnu lawkah in in au khum a, biakinah te pawn dum in in bah tir leh lawp lawp a, a lalna tawp tur thu te in han tlang au pui leh thian a tawp chu ni ta der mai a. Tin, Pu Lalduhawma heti hian a rawn ni leh a, Assembly kal lam leh a haw lam te a lim nen in au khum leh ta. Kha kha a lehlamah chuan a bik takin vote nei zinga thlawptu an ngah avanga sorkarna rawn chang Chief Minister rawn ni an ni ta. An hun lai, an lal lai ngei khan i hmachhawn thin bawk sia. Khang thil avang khan vauna te maw, huatna te maw, thudengkhawng tak tak khatiang chi te kha i dawng thin em? Tin, ram khat hruaitu, state khat hruaitu an chanchin a chhe lam zawng ti mai ang thlen tura va hmachhawn te kha a hrehawm riau lo maw? Hrehawm ve thin khawp mai. Vauna te, sawiselna te chu a hun lai han kan tawng ve nasa a. Mahse tun boruakah chuanin khatianga troll i Facebook te comment lamah emaw tia min ti vak te nih lem loh chuanin tawng vak tawh bik lo. Mi tam tak hianin Pathian thu dik leh tak hi an hmu ve tho a niang a ka ti a, kan zinna ah pawh hian zin te pawh hi nuam tawh, mi in min lo lawm ve thei tawh lutuk a maw tikhanin Pathian zarah hmuhsitna karah min chawisana lo awm ve leh zel thin ama zarah. A tir lam ang ngawt kha chu ni thei tawh lo a ni maw? A chhan chu a dikna kha a rawn lang leh thin ta, ramhruaitu inthlak thleng chungchangah te pawh. Ani chuan hei kan ram kal zel dan tur emaw, sorkar kal zel dan tur emaw, hmuh lawk a chiang tawh emaw, la chiang chiah lo ang chi te pawh hmui nei ang dawn emaw aw. Engmah tun hnaiah chuan hmuh hrih ka nei lo. Aw. Hei tunah Home Crusade in nei ta a, a lehpekah rawngbawlna hmachhawp emaw, eng emaw thil han bawh zui tur ang chi nangmah ni nei em? Nei Em em lutuk lo, Lalpa ina min biak thutna thil a thleng a nih lem loh chuan, tichuan hmachhawp boruak pa chuan chu Israel lungpui rampum boruaka hun hmanna kha a awm deuh bawk. A hun te pawh lo thleng se inhmuh khawm tumi la ni e rawh. Chung vel chu. Hei a engemaw zawng chuan a inthlahrun awm lek lek a, in Home Crusade kan rawn Tikhaih lak chu ni mai a zan khat. Amaherawh chu hetianga in thil tih chhan mipuia zawhna tam tak awm puan chhuahna remchang a nih vang khanin kan han in thiam tlai khaw hnu ve tho mai a. A chan chu chhum bul deuh deuhin video pawh tawi te te minute khat tling lo te kan hmuh a, a then phei chu mi a ti thla bar lek lek ang a tih tur te kha a nia. Chuvang chuan Kan inthlahrunna te pawh kha khatiang zawnga thu kan han lak kha chuan a zia. Hun remchang min pe hi kan lawm viau mai a. Tichuan kan inkawm rei lutuk ang tih te pawh a hlauhawm a lunglei chu hei a vawt hi a vin ve ang reng sia. Nakinah nangmah pawh crusade chhunzawm turin hei inbuatsaih te pawh i duh kan ring a. A tawp lama kan inkawmna a tawp lama tan i eng emaw sawi duh te pawh i neih kan ring a, kan inkawmna lo thlirtute, lo ngaithlatute hnenah chutiang atan chuan hun inpe ta ila, insum lem lo la ti mai ang. A lawmawm lutuk e. Hmannia Pathian Thlarau Thianghlimin min rawn buan nasa em em mai a, chutah chuanin ka Love song Lal Tanpuia to chhawng ni tain ka hria, ka sawi sual loh chuan a hla thu chu in hre tho vang a, a phuahtu kha ka lo hriat sual palh pawn a thu lai kha ka rawn sawi tum chhan a nia. Chuta Pathianin a mi rawn pawl tharna, thlarau thi mi rawn pawl tharna chu love song thu daih a ni. I tawngkam tha chauh chuan Thinlai a hnem zo lo. I thinlung ngaihtuahna ten min hawi si loh chuan tih lai chang te khan mi rawn deng a, kar khat ai chuang ka ṭahpui a ni. Chumi awmzia a mi rawn pawlna ah chuanin Zoram leh nangmah ngei pawh i ṭawngkam ṭha chauha Pathian i tihna in mitte dam zo tawh lova. Pulpit tlanga Pathian thusawi satliahna leh thuthlung ram hetlai pawh chhuak kan va tih te pawh ni rawh se, Sabbath pawh ni rawh, a tu pawh ni rawh se, Pathian thuhria a tawngkam tha hian ka thinlai mi hnem zo tawh lo. Tawngkam kan thiam a, thusawi kan thiam a, Pathian thu kan hre rel a, kan sawi tam a, ka thinlai a hnem zo tawh lo va, ka thinlung a tidam zo tawh lo va ni. Zoramah awmte mi in an hria che a, Zoramah mi in min hria a, Zorama awmte chu chutiang khatiang mi a ni tih an hria thu te i sawi thin. Mahse, i tawngkam thiamna leh i thusawina hian ka lung a dum zo lo. Chuvang chuan vawiin ni ah hianin ka duh zawng leh ka nun dan ang zel, ka duh dan angin ka mite in awm loh chuan a ti a ni. Chuvang chuan Zoramah hian Pathian thusawi thei kan tam lutuk. Speaker leh thuhriltu, Pastor, Upa, Speaker, Ramtlang au a tu pawh ni rawh se, vawiin ni ah hian kan Pathian thu hriatna hian lal a ti dam tawh lo. Chuvang chuan nichina kan sawi ang khan Kraws thuthlung Lal Isua kawng tak tak zui ngam chunga Lalpa atana ke kan pen a ngai a ni. Tin, chutah chuanin sual nih inhriatna mi rawn pe leh ta a. Kar khat chhung, kar khat ai rei ka inbual thei lo va, ha ka nawt lo va, chaw ka ei lo va, zan ka mu lo va, ramhnuaiah ka tawngtai a, ka tap vak vak a. Lalpa ka tih ringawt pawhin ka mittui a tla thin a ni, mahni lawk khan a ni a. Chutah chuanin kar khat ai rei Lalpa ka sual a ni min ngaidam rawh ka ti a. Min ngaidam rawh ka tih khan thlamuana rawn awm nghal chuang miah lo. Thlamuana awm chuang lo a ka ngaidam che tih pawh awm chuang lo. Chutah chuanin kar khat ai rei chutianga ka awm hnu chuan zan khat kha Aizawl lam atangin Pathian mite tulna in an rawn kal a, tawngtaina an nei a, chhawk huai angin ka awm ta a ni, ka tawngtaina ah khan. Chutah chuan Lalpan min ngaidam tih ka hre ta a. Chutah chuanin keimah a chhana rawn awm ta leh ka thinlunga min rawn teng khat tu chu miin thil sual a ti a, ngaihdam a dil a, ngaidam anga inngaiin a ngaih a tha ringawt a, ka ngaidam der si lo. Sual miin a sim loh chuan ka ngaidam lo a ni. A sual a sim tur a ni. Mi sual sim tir tura lo kal ka ni Lalpan a tih avangin. Chuvang chuan kan ramah hian tawraw Pathian hlauh lohna in kan khat a. Thil sual kan ti a ngaihdam vawi khat kan hi kan ngaih a tha nghal ringawt. Vawiin ni ah hian aw Zoram, aw mihring, aw mimal, Lalpa laka i thil sual tih te i sim loh chuan Lalpan a ngaidam lo che. A ngaidam lo, a ngaidam che tih hre lo hian ngaihthat awma i awmna ringawt hian Pathian pawisawina ah insum lohna kan neih phah a, chu chu Lalpan a duh lo va ni tih hi ka sawi lang tel duh bawk a ni. Tichuanin a pakhat leh ah chuan i a pakhat leh ah chuan kan ram chu Lal Isua Krista nei chunga Pathianin Israel hnamte in ni a, hnam bo ka zawn chhuah hnamte in ni tih hian Lalpan min zawn chhuah a tum a ni. Ka sawi duh chu ti hian a ni a, Lal Isua lo kal chhan kha point li nga velin a sawi a ni. Tlan tur cheuhin ka lo kal a ni a ti. Chanchin tha Mathai, Marka, Luka, Johana khan lo chhiar ula. Tlan tur cheu lo kal ka ni a ti a, a lo kal chhan chu chu pakhatna a ni. A pakhat leh chuan Israel hnam ber ram bo zawng turin ka lo kal a ti. A pakhat leh ah chuan misual sim tir, misu, misualte sim tir tura lo kal ka ni a ti. A pakhat leh ah chuan do len tir tura lo kal ka ni a ti. Kan ram Kristian inzirtirna chuan Isua tlanna chiah hi a rawn kal chhan angah kan ngai nasa lutuk a. Isua in min tlan a min chhandam turin a lo kal tih kan rinna hi Bible kan rinna tho a ni. A lo kal chhan dang tho Israel hnam beram bo zawng turin ka lo kal a tih ah hian kan ram pawh hi kan harh tel a ngai tih hi vawiin ni zan in hian ka sawi tel duh a ni. Lal Isua lo kal chhan kha pakhat chiah a awm lo. Lo kal chhan chi hrang hrang a nei a, a lo kal chhan chi hrang hrang kha a zavai a kan pawm vek a ngai tih kha ka sawi tel duh bawk a ni. Tichuan pakhat leh ah chuan Lunglei lam atangin hmani ah Baptist nu hmeichhe hruaitu in tulna in a rawn kal a, Awmte, i kawngah tawlh loh puan hren tir che i ngai min rawn ti a. Chu taka thin miten puan min bah tir nasa lutuk. Puan te, puan thil hrang hrang tulna avai min pe nasa a, thingrem, thir thingrem hnih vel hi ka nei tawh a. Tichuanin tu min rawn bah tir a, min rawn sin tir thin a. Mahse tun tuma rawn kal chuan ka kawngah daih rawn sui a ngai a ti a. Ehe van mak em em ka ti a. Chuta ka thinlunga rawn awm chu kaw thu tak chu kawnga hrengin tih I thuthlung thara Bible a inziak hmang khan keimah rawn awm a ni. E, thu tak chu eng nge ni? Kei hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng ngai lo a ti a. Lal Isua Krista kawng leh thu tak a ni. Mahse Bible hian thu tak tih hi pakhat chiah lo sawi lo a. Psalm number 119 chang 141 na. 42 naah chuan i dan pawh thu tak a ni ti. Tichuanin he tilaiah he tilai 51 naah hian i thu pek zawng zawng chu thu tak a ni ti bawk a. 60ah hian i thu infinkhawm chu thu tak a ni ti bawk a ni. Chuvang chuan kan ram kei pawh pulpit a ding thin ka ni a, thu tak Isua Krista ka ti a, tak a ni a, Pathian dan a thu pek pawh hi thu tak a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Isua Krista kan nei anga a dan thu te leh a thu pek te kan zawm bawk tur a ni. Tih hi vawiin ni ah hian ka sawi tel duh bawk a ni. Tichuan, thi hian ka sawi leh duh a, thu tak hi Bible in Isua chauh a lo ti lova, Isua pawh a ti a, thu tak hi a dan pawh a lo ti. Tichuanin, a thupek pawh a dan a lo nih chu tih kha kan sawi tel duh bawk a. Tichuanin, kan ram mah hianin Roman Catholic ho hianin thil an lo ti ching pen nasa em em a. Chu chu Baptist te, Presbyterian te, Martin Luther te, John Calvin te khang khan thil tam tak an la rawn kalpui a ni. Chung zinga pakhatah chuanin i i duh sawi rawh. Mipui sia tur ni bawk a, ka sawi tawp dawn. Kei chu tunge ka ni tih miten min hria a, kei chu sawi tlang phawp chi ka nia. Chutah chuanin, chutah chuanin Sunday chungchang hi ka sawi duh a ni. Bible Society Zephaiah kan kal a, an Bible Zephai tawng kan han en a. Chutah chuanin Israel tih hi Mizo Bible, Bible Society of India chuan Pathian Lalfa tiin a let a ni. Tichuanin Zephaiah kan han kal a, Israel hi Pathian Lalfa tiin a let a. I Mizoramah chuan Zephaiah chuan Pathianin a hmangaih tiin a inlet daih a ni. Chutah chuanin kan Bible let hi ka va do dal reng reng lo. A duplicate hi lo awm thin. A sawi tum sawi chhuak lo pawn lang hian Mizorama kan Bible aiin Zephaia Bible kan en kha Ei, a pawn lawi lutuk a ni. Chutia ni si chuan tuna hemi Bible kan rin ai hian English chu a lo ril leh ang a. English aiin Hebrew a zia chu lo ril leh ang a. Chutiang deuh chu a lo ni ta a. Tunah pawh Bible Society of India in a leh ah hian Chawlhni tukah Isua thlanah an va kal tih vekin kan hria. Chawlhni tih vekin a sawi a ni. Miin Sunday hi chawlhni emaw a ti a. Aw, Sunday chu chawlhni lawm an ti a. Mahse, a original KGV te i khatiang kha kan en chuan Sabbath tukah a inti zel a ni. A nihna a sawi thlap thlap a ni. Bible Society of India kan lehna ah chuan chu hei pawh hi Roman ho vek thil tih a ni. Pu Biaksiama pawh an suspend chhan enge a nih tur anga an lehchhuah loh vangin tih thu introduction ah a rawn sawi a, an suspend phah. Chuvang chuan vawiin ni ah hianin kan thlir a kan en peih hi a lo ngai ta a nih chu. Chutah chuanin Peter i Goerman, Father Roman Catholic a an pui thiam pa kum 1910, Second Edition a i a lehkhabu ziah i a lehkhabu ziah chuan ti hian a ziak a ni. The Converse Catechism of Catholic Doctrine tihah hian kum 1910 page sawmngana ah hianin ti hian inziak a ni, Second Edition ah khan. Roman Catholic in kan thil tih theihna hmangin Sabbath ni hi Sunday ah kan thlak a. Chu chu La Laodicea a ka Catholic Council hovina kan thuthlukna a ni tih hi Peter Gehrman in The Converse Catechism of Catholic Doctrine ah a ziah a ni. Chuta tang chuan Roman ho khan Sunday hi ni hmasa ber angin Roman thil tih theihna hmangin kan ti danglam a ni. Tih kha hemi an lehkhabu ziah hian a inziak a ni. Chu chu vawiin ni ah hian kan ram hi bumin kan awm nasa lutuk a. Mara ramah kan va kal a mi pakhatin Bible a hal a zelah an man a, a lehkhabu ziah min present a. A Bible hal chhan chu Bible a do a ni lova, a dik lo zawngin a let nasa lutuk a. Chutah chuanin kha vang khan an do dal a ni. Chuvang chuan vawiin hian ka sawi tum lai zawkah chu vawiin hian Pathian thu tak a dan leh thu pek hi Pathian thu a lo ni. Tin, ngawih teh aw, ka sawi zawk dawn. Chanchin tha Mathaia ziak bunga chang 70 ah hian ti hian Lal Isuan a sawi a ni. Dan thu emaw zawlnei te thu emaw ti boral tura lo kal ka nih ring su a ti a. Hei Bible Society of India a ni a, KGV ah chuan ti hian a inziak a ni. Dan thu emaw zawlnei te thu hnawl tura lo kal ka ni lo. A ti ni. Vawiin ni ah hian hnawl tur a lo kal ka ni lo. Ti boral tih ai chuan hnawl kha mawi leh tan a dik thlap mai ni chu. Hriatthiam a awm ta. Chutah chuan kan ram hian zawlnei te thu te, Pathian dan thu te kan hnawl nasa em em em. Lal Isua ngeiin hnawl tura lo kal ka ni lo. Lei leh van a boral hma loh chuan chhun han tak te pawh hi a bo lovang a ti. Vawiin hian lei leh van a boral tawh em? Boral lo. A boral hma loh chuan zawlneite thu leh Pathian dan thu te hi hnawlin a awm dawn lo tih hi vawiin ni ah hian kan sawi tel duh bawk a nih chu. Chuvang chuan chu chu Lal Isua tawngkam ngei a ni a, thuthlung thara a sawi ngei a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian kan ram hi bumin kan awm nasa lutuk a, Kha kha mi chen an awi leh awi lovah ka buai lo. Vawiin ni ain Pathianin amah chibai kan bukna milem be lovin thu takah kan awm turin Lalpan a mite min ko va, min sawm mek a ni tih hi vawiin nia ka sawi tel duh bawk a ni. He Sunday hi Pathian tih a ni lova, Roman hovin a nikchina ka sawi ka sawi nawn leh dawn, ka sawi nawn leh ngat ang. Peter German father a ni a, Sangkhat zakua sangkhat zakua sawmah khanin The Converse Catechism of Catholic Doctrine, Second Edition page sawmngana ah Roman Catholic thil tih theihna hmangin ni kan thlak a ni, a ti a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hianin vawiin ni ah hian chung zawng zawngah chuanin Pathianin a a thil tum leh a dan leh thupek te, ama Bible thupek zawng zawng te hi Thu tak a lo ni tel a, thu takah kan awm theihna turin ama thu hi ngaihlu ila, amah awm ila, ama hnung zui ngam turin i ding bawk ang u. Lal Isua'n mitdel a tihdam khan a nu leh a pa an ko va, I fa Isua in a tidam a mi an tih khan, puithiam hovin an zawh khan, Farisaiun an zawh khan, temple atanga hnawng an hlo avangin, ai a ti kher a ni Bible ah, hnawng an hlo avangin an sawi ngam lo va. Duh leh kan fapa chu amah chu zawt mai ro an ti daih a ni. Pathian thu dik tak leh thu tak hmu reng chung si hian, hnawng kan hloh vang te, hnawl leh miten a kal sual tih hlo avang te hian, Pathian thu tak kan hmuh tan ngam lo hi kan tam lutuk a. Bible-ah tan ngam lo hnawng an hlo avangin a ti. Temple atanga hnawng an hlo avangin an fapa mitdel Isuan a tihdam pawh an tan ngam lo. Pathian thu tak kan hmuh pawh hnawng kan hlo avanga tan ngam lo hi Zoramah kan tam lutuk. Pathian thu tak dinpui ngam lo hi kan tam lutuk. Vawiin ni ah hian Lalpa tana mi rinawm ni tur chuan Thlarau Thianghlim huaisenna tel lo chuan engmah kan ni dawn lo. Chuvang chuan vawiin ni hian Aw Zoram, Lalpa in kan ram bawhchhiatna leh sual mek tawhah hian thu tak leh thu dik a hmuh tir che nih chuan hnawng lo suh, hlau lo la huaisen takin Lalpa ram tan dingin rinawm ang che. Tih hi Pathian hmingin Zoram a Lalpa mite ka fuih duh bawk a ni. A thu kan sawi Lalpan malsawm rawh se. E, a lawmawm hle mai zanin chu. Hei kan sawi tawh ang khan issue eng eng emaw a awm a, awmte a chungchang bik ah. Chutah chuan mi hrang hrang inkawm te an duh thin a, a number te pawh min rawn dil thin a, thianten nia inpek loh ngawt thu a awm bik lo a. Amaherawh chu khatiang an han kawm dawn khan rokhawlhna hi a awm ve thin a, heti hian kan ti kan tia tum nga lai kan inkawm thei a, tun tumah pawh hun remchang a rawn awm leh nawlh mai a, kan hriat lawk loin chuan kei pawh ka zinna atang ka rawn haw vang vang a, kan hun ruat hmasak zawk a remchan loh hnuah zanin hun remchang leh zual kan han nei thei te hi kan lawm tak zet a, tin amah chungchang hrim hrimah pawh nitin damchhung khawsak Eizawnna ah te, rawngbâwl zelna ah te pawh malsawmna tam tak dawng turin kan duhsakna sang ber kan hlan bawk a ni. Kan lawm e.